Pu Chairman kan khuanlian leh Mizo National Front lama kan hruaitute leh kan unau zawng zawng te chibai vek ule. Serchhip-ah hianin ka lo kal ve tawh tawh a, mahse ka rawn kal dan hi chu court lam hna thilah hian ka rawn kal thin a. Vawinia thusawi tura min rawn sawm hi ka phu lo ka intiin ka lawm em em a, Aizawl pawna Thu ka sawi vawi khatna tur a nia, ka tan chuan ka dam chhung a, ka hriat reng tawh tur a nia, in chungah ka lo em em a ni tih hi ka sawi hmasa phawt duh a, remna ni chu tha hrang hrang an lo ngaithla tawh a, vawinia hianin a hma chu sawi ten an lo sawi tawh ang khanin remna ni hi a sawitu zirin party a zir ten sawi hlawm nasa tak a awm a ni. Ahh mahse hemi karah hian thu dik lo tak tak hmang karah hian thil nihna dik tak a awm a, chu chu vawinia kan thusawi tur pawh hi uluk taka ngaihtuah a buatsaih a ni a, chumi avang chuan hei hi nakinah chuan kan naute thangthar la awm zel tur tena thil nihna dik taka rawn hriat theihna tur atana document pawimawh tak Ngaihthlak theih, video en theih document pawimawh tak a la nih kan ring a, chumi avang chuan ka thusawi pawh hi heti lai lo kal khawm hian eng ngun takin min lo ngaihthlak sak turin ka ngen cheu a, uluk takin kan he thusawi tur hi kan buatsaih a ni tih hi ka tarlang duh a, tin opposition ni chungin hall khat kan rawn kal thei hi a ropui em em a, kan party ah hian kan lo la ngheh zia te a rawn lang chiang hle a ni. Chuvang chuan keini ho hi chu kan party ah hian nghet taka awm tur kan ni tih hi a a lang chiang hle a. Chutih rualin hmel tam taka en hianin thalai lam hi kan lo tlem thin hle, vote thlak tur pawn thalai khawvel te kan tih rual hian vote thlak tur te hian thalai hi an kal tlem zawk hi Thalai hi in en fiah kan ngai tak zet a, social media lama an lo en a nih pawn hei hi chu ka sawi duh a ni. Kan ai upa te zawk hlirin min tam chhuah thin a, heng thil tih kan ram ni pawimawh tak takah hian hemi thalai te tan kan chona ni se ka ti tak zet a ni. Vawiin June ni 30, 2026 hi India leh Zoram mipuite aiawh a, Pu Laldenga, mnf President ten remna, Peace Accord, an ziah atanga kum 40 a lo ni ta der mai. He hun min hruaithlengtu Pathian chungah lawmthu kan sawi a, remna lo awm theihna tura sulsutu leh theihtawpa hma lo latute, kohhran hruaitute, NGO leh party hrang hrang aiawhte leh India sorkar hotute hmalakna bawh zui a, mnf party aiawha Pu Laldenga, India sorkar aiawhin RD Pradhan, Home Secretary leh Mizoram sorkar aiawha Pu Lalkhama, Chief Secretary ten remna thuthlung an lo sign fel ta mai kha Pathian remruat a ni kan ti lo thei lovang. Israel fate thlalera an vah vaih kum zat zet a lo liam tawh hnuah pawh he remna thuthlung hi vawn hima a lo awm zel na chhan hi mnf ten kan ram tana thil tha zawng zawng min rawn hawn sak vang emaw tu emaw tu emaw tena an sawi dan anga mnf te leh India sorkar laka tlawm ta der an nih avang emaw lam ni lovin he inremna hi Pathianin Zofate tana rahbi pawimawh tak min tuhsak na tura hmanrua a nih avanga tun thlenga sawi bing lova a la ni tih hi kan chiang em em tur a ni keini ho hian. Barhlui Constitution tiin kan sawi ta mai a kan India dah kan India danpui hi Kumpinu laka India in zalenna nei tura inbuatsaih lai khan kan ram dinhmun tur chiang taka sawi fel a nih loh avangin mipuite aiawha Nachang hre hmasa ten kan awm dan tur ngaihtuahin kawng hrang hrang an lo dap a ni tih kan ram political history tawi te chhui let pawh hian a chiang hle a ni. Chu lam chu tunah chuan kan sawi thui lutuk lo ang a, Zoram mipui ten vawiina kan hriat atana tul leh pawimawh em em chu British British India sorkar hnuaiah awm lovin min awptu Kumpuilur sorkar khan excluded area tia a hran pah a awp thin kha kan ni a, British India chu Independent India a lo ni a Independent India a lo nih dawn takah chuan Constituent Assembly te dinin India danpui Constitution kan tih hi duang turin British India awp chhung ram mipuite aiawhin chu chu Constituent Assembly chuan hma a la ta a, chumi a zarah chuan Indian Constitution chu khawr kumin a lo awm ta a ni. He thilah hian Zoram mipuite hian tel vena kan nei lo va, kan tel lova Constitution Constitution siam hmang hian he kan Zoram leh a chhunga cheng mipuite hi awh ve kan nihna chhan tur a awm lo e tiin kan hruaitu hmasa. Pu Laldenga leh a thawhpuite chuan nasa takin chu barhluih Constitution chu dodalin hma an lo la a, chu chu Independent Movement ni lovin Independent ram kan lo nih tawhna dinhmun chawi mung zel tura hmalakna a ni. Hemi chungchang hi sawi thui sawi thui sawi thui tur tam tak awm mah se vawiinah hian thil dang sawi tur a tam avangin kan kal khan ang a, Zoramin mautam tam tak nasa takin kan tawk a, ei tur tla chhamin kan awm a, vawiiniah phei chuan khang hun lai lo tawng tawh te in thawn thu in thu rawn sawi te kan ngaithla a, a ngaihnawm em em a, chumi atang chuan tanpui kan ngai a ni tiin Pu Laldenga leh a hoten MNFF hmingin Assam sorkar chu lo zuk dawr mah se an rin eng he huamah an lo ngai lo a nih kha. An harsatna sunkian tum a hnekin an lo luhsan mai mai avanga thinrimna sosang zel chuan kum 1960 chhoah chuan mahni ke a ding tur leh mipuiten an chanvo dik tak kan nei theihna turin zalenna tluanhlim an chan theih tih an chan theih nana hmalakna chu vung takin an kal chho ta a. Kum 1966 a A lo a lo her chhuah meuh chuan ralthuam nena min beitute chu loh theih lova lo beih let a lo ngai ta a ni. Chuvangin March ni khat 1966 chu Mizoram Independence Day tih tia puangin hnam pasal tha ten hma an lo hruai ta a ni. Mizote dinhmun tha zawk leh zalenna famkim nei thei tura theihtawp chhuahin mi tam takin an nunna leh thisen sengin he ram mipuite tan hian hma an lo la a ni a, hei hi kan hlut sak a, kan zah sak a, kan hriat reng sak tur a ni. Pawhin remna ni kan lawm leh kan serh mekah hian kan ram leh hnam tana martyr te leh Zalenna famkim kan neih theihna tur atana theihtawp lo chhuahtute hlawhchhia hi thalaite hian kan hriat thar a tul tak zet a ni. Kum 20 zet zalenna sang ber nei thei tura kan hruaitu hmasa te leh kan hnam pasal tha ten thahnem ngai taka an beihna chu Zoram mipui ten an ngaihven avangin vawiin ni ang kum 1986 khan remna thuthlung chu siam a lo ni ta a. He remna thuthlung beh chhan hian India Constitution vawi 53 na siam niin chumi hmang chuan Article 371G kan tih fo ngei hi India Constitution-ah dah luh a lo ni ta a ni. Article 371G hi sawi ropui viau emaw, sawi nep emaw avanga danglam tur a ni lo va, amaherawhchu remna thuthlung neia kan hnam pasal tha te Kan hnam pasal tha te ram mu ten Zoram mipui Zoram mipui te tana min rawn hawn sak leh chumi a zara Zoramin remna kan lo neih tak hi thil ropui tak a ni tih hi kan ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. Hei hi thalai te ah phei chuan nasa taka school, college level a kan inhrilh mawlh mawlh tur a ni. India khua leh tuite hamthatna zawng zawng chan theihna tura min duansak a, India ram hausakna te, ropuina te leh Indian citizen ni ve lo te tana he ram chhunga duh duha vei vah leh chanchin tha hril thleng pawha harsatna tam tak an neih laiin keini Zofate chuan zalen takin chu hamthatna leh remchanna zawng zawng chu kan hmang thei thung a ni. Hetih lai hian remna chu thuthlungin kan dinhmun milo ve hlim sak a, inner line regulation pawh a ngai a ngai a ngai a, kan hman chhunchawm chhunchawm theih turin min lo siam sak avangin tun thlengin Mizoram Mizorama Mizoramah hian pawn lam atanga lo lut tur te chuan inner line permit an neih ngei ngei a ngai chhunzawm ta zel a ni. Sorkar laipui hmalakna zur zui a, Mizoramin kawngpui tha tak tak kan nei chho ta a, rail kawngin Sairang thleng te a rawn lut ta a, chumi piah lampang chhim lam kawt chhuah a inhawn zel theih nan leh zawlnei Darphuka hnena Pathian thu lo thleng tar lan fo thin te a taka lo thleng chho zel tur te hi remna thuthlung a rawn ken tel te zing a mi kan a ni kan ti lo thei lovang. Mizote tana remchamna tinreng a zau thei ang bera hawn sak chung si a, pawn lam mite laka venhimna tha tak, constitutional safeguard, remna thuthlung hmanga kan lo nei thei hi kan hruaitu hmasate thil thlir thui zia leh lanfiahna a ni a, remna ni tihlu zualtu a ni tih hi thangtharte pawhin kan hriat thar hi a pawimawh em em a ni. Chutih rualin remna thuthlung hi kan chawlh lenna tur a ni lo va, remna hi Zofate zalenna kawnga kan chawhnaah kan chawlh lawkna leh intuaihriamna tura hun tha Pathianin min buatsaih sak a ni. Mizote hi Pathianin hnamah min din a, chenna tur ram min pe bawk a. Kumkhua a midanga midang thuhnuaia kun reng tur leh an rorelna hnuaia awm turin Pathianin min siam hi kan ring lo tawp a ni. Kan pi leh pute sa zau sa ramah hian neitu rilru pu chunga ding chhuak turin hmabak eng tak kan nei a ni tih hi kan hriat a ngai a, mimal tin hemi atan hian kan pawimawh em em a ni. Kan founder President Pu Laldenga hova remna kawng zawh a nih chhan tak kha kan hriat nawn fo a ngai a ni. Zalenna sual rammu ten engkim tlan huam a, Zoram hmabak an thlir laiin ram mipui ten harsatna tam tak a lo thleng a, ram buaihawng chi hrang hrang avangin Zoram mipuite thinlungah remna kawng zawh duhna a lo lian ta a. Hei mai bakah hian Mizo hnam tana him lo Dan dan rual loh, hnam ralna thlen thei thil te a lo piangin a lo chhang lian zel a, kan hnam pa Pu Laldenga'n remna thuthlung ziah fel hnua an lo hawn Aizawl sipai lam muala a sawi lan zauh ang khan a rawn a hova sebawng lo sebawng lo lo biak duhna thinlung chawr lo mek tih tawp tih tawp a chul tihna in an thinlungah nasa takin hna a thawh avangin remna kawng zawn zawn rih mai kha Mizo hnam himna tur turin a chul a ni. Mizo hnam him zelna turin remna thuthlung siam chul mahse remna avanga ralthuam dahtute, kan hnam sipai te, Kan khan an hnam thinlung Mizo Mizo nationalism kan tih hi an tum tel lo a ni tih hi kan hriat reng a tul a ni. Pathian hruaina hnuaiah hian zalenna sang ber hi Zofate hian kan hla hmu ngei ngei ang tih hi kan rin nghet tlat a pawimawh tak zet a, he remna hi chu kan chawlh lailawkna a ni tih hi hre thar leh ang u. Tichuan, tunlai khawvel mil zela kan inher rem ve a ngai a, tunah chuan hmasawnna tam tak kan ram chhungah pawh a awm tawh a, kan mi hmasa te hnathawhna a zarah harsa em em lovin kan awm tlang chho tawh a, chutih rualin economic independence kan mamawh em em a, hei hi economic nationalism hmanga kan neih theih a ni a, kan chawlh lawkna India hausakna tinreng tel thei leh hai chhuak theia kan awm mek lai hian Pathianin zalenna sang ber min pek hun lo thleng tur thlirin keini ho kan inbuatsaih sauh sauh tur a ni. Chumi atana pawimawh hmasa chu mahni kea ding thei tura lo inpeih lawk te a ngai a, economic independence a ni phawt a, chu chu hnam hmangaihna thinlung atanga lo chhuak thawh rimna Economic nationalism hmanga bawhzui turin thalaite hi ka sawm duh tak zet a ni. Indopui pahnihna a pahnihna in a sawp chhiat tak vek. Japan ram mipuite kha han en ta ila, an ram din thar leh dawn khan hnam hmangaihna thinlung nen an hmazawn theuhah thawhrimna in bul an ṭan ṭha leh a. Sorkar hnathawkte pawhin an fees a kai hun chu piah lamah darkar hnih dangte pawh hlawh pek phelh phut miah lovin an ram tan hna an thawh belh thin a. Chutiang taka hnam hmangaihna thinlung nena an thawhrim avang chuan kut rei lo te chungin ram ropui takah an rawn ding chhuak thei a, an indona ralthuam sipai leh Silai chakna te kalsanin tunlai thiamna leh technology hmanga khawvel hneh tura ṭan an lak dan te, an fin leh an finna leh an thiamna chi hrang hrang te khawvel bazarah tho chhuakin ram dangte hnuai chhiah thei khawpin ṭan an la a, tunah phei chuan khawvel a technology a sang berna ram zingah an tel a, kum reilo te chhungin economic super power ni thei khawpin an induang chhuak leh hman a ni. Chuvang chuan vawinia hian nang leh keini te pawh hian kan ram hmangaihna tak tak na thinlung nena kan ram dinhmun siam tha tura chan kan lak chuan Japan hovin an tih theih chu kan ti ve thei a ni tih hi i hre thar leh ang u. Japan ho tih dan kan sawi mai piah lamah thlarau lam thleng pawha kan zawmpui Israel ram hausakna leh hlawhtlinna pawh thawhrimna leh remhriatnaah a innghat a ni a, heng ram pahnihte hian hnathawktu thalai leh khathiam rual an ngah ve ve a, Mizo thalai leh khathiam rualte pawh hian kan ram hmasawnna thlentu kan ni tih inhria a, remna ni lo thleng hi Mizoram tana inhlan thar nia kan hmang ve dawn lawm ni tiin chona ka siam duh a ni. Tunah hian thalaite khawvelah kan cheng mek a, thalaite khawvel leh mnf hi han thlir ta ila, Gen Z khawvelah kan cheng mek kan ti thin. Mnf hian kum 40 liam ta ah khan thalai movement nasa tak a lo kalpui daih tawh a, Mizoramin zalenna independence a sual khan Pu Laldenga kha. kum 38 emaw chauh a ni a, khatih laia mnf hruaitute kha kum 40 hnuai lam deuh hlir an ni a, tunah pawh hian mnf ah hian thalaite tan kawng a inhawng zau em em a ni. Thalaite hi dawi leh dawi taka social media a screen thehna mi sawisel ringawt lo a, a taka lo pen chhuak tur hianin chona ka siam duh bawk a ni. Tunah hian kan ram mipui 60% aia tam zawk mah hi thalai kum 40 hnuai kan lo ni ta a, kan kutah hian Zoram hma hun hi a innghat mek a ni. Kan state thenawm leh ram thenawm te chengte an buai em em laia keini Mizo hlang deuh thawhin Thlamuang takin kan ram kan la luah theih chhan te hi kan hnam pasal tha ten an nunna leh an hun an lo hlan tawhna rah kan seng a ni tih hi thalai te hian kan hriat thar a tul tak zet zet a ni. Mizo te hi Pathianin a bik taka a duan hnam kan ni a, pianpui thiamna chi hrang hrang min pe a, hnam dang ten nasa taka an zir hnuah pawh harsa an tih te hi Mizo thalai tan chuan thil harsa a lo ni lo a, awlsam te hian an rawn ti thei mai a ni a. Zai lamah te, infiamna lamah te, zirna lamah te kan thleng sang tawh em em. North East ah phei chuan Mizo te hi min ngaisang ve viauin ka hria a, Mizo artist chu an tha, an changkang tih te pawh chung zawng zawng chu heng remna remna thuthlung lo awm vang a ni tih kha ti ila kan sawi sual lo vang. Tun hnaiah pawh kan thalaite zingah mitchhuan awm tak tak te an awm kan tih ang angin khawvel puma hmingchher an awm tak an awm telh telh a, an la awm telh telh zel dawn bawk a ni. Kan hnam pasal tha te khan kan silai nen khan ram tan an do a, keini chuan thiamna changkangna technology hmanga indona chu kan chhunzawm a hun ve ta a ni. Zalenna sang ber nei hun tur hi thlir a kan inbuatsaih chhunzawm zelna ah hian economic independence kan chhual leh mek a ni tih hi hre thar ila kan duh em em a. Mizo thalai rual te hian kan thil tih apiangah hnam dang te aia thiam zawk, ti tha zawk leh chungnung zawk nih tum tlatna hi tun dinhmuna Mizo nationalism Thawm nun zel nana pawimawh a ni tih hi remna ni lo thlengah hian i hre thar ang u. Aigupta saltanna atanga hruai chhuak turin Pathianin Mosia a ruat a, Kanaan ram hruai lut turin Joshua a ruat thung. Zoram mipuiten kan chanvo dik tak kan chan theih nana hruai turin Pathianin mnf party hi a ruat a, engvangin nge ama hming lam chunga ram hruaitute Hnathawk, hnathawktute an nih vang a ni a, social media te kan en chuan mnf hi ral tawh rawh se tih tawngkam te kan hria. Mahse vawinia ringawt pawh hall khat kan lo, hall khat zingkhawm kan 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 awm hian mnf party Mizo hnam a awm chung hian kan ral dawn lo a ni tih hi khatianga lo sawitute khan lo hria se ka duh tak zet a ni. A tawp nan tunlai World Cup te pawh kan en a, World Cup boruak in min chian em em a, a tawpah chuan eng nge an chan em em na chhan an ram chawi mawi na a ni. Chuvang chuan kei a tawpah chuan ram hnam nihna neih te, culture neih te hi a lo hlu lutuk a, khawvel ramah hian zin ila eng hnam nge i nih, eng ramah eng nge in tih tih hi kan ti tih hmasa ber a ni. Chuvang chuan kan hnamah kan chian a ngai a, kan hnam history kan ni pawimawh tak tak te hi Zirlai te, thangthar te tuna kan hnam history rawn ngaihven lutuk lo te hian a rawn ngaihtuah thar leh a ngai a, chu chu changkangna famkim a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tun zavai chungah ka lawm e.